ole hun rei tak nuwa kan lo kir le theita a tun tum chu mizo khuwa le khuwa in run na rap thak ber ni an soi thin kha khong lung run thon thu kan ngai thadon ani a he thon thu ziak tu hi puar lal rona ani a ani thu zia hi angai nomin abeng war thak em maya atak tak be chana zia ani a film ate po a om ti kan thria a mizo film te po khama se film le thon thu hi le khabu mi hi ain ang theilawa chuwang chuan le khabu a chuanin akim changin angai nom em ani ti kha kanon soi ma sadua ti chuanin he le khabu hi pol som zirla ya khanin ngana khanin an lo mang to thin ani ti kha karon soi lang vele hrim du boka chutiang khopa thon thu ngai nom le zirtir nei tha lok thak boxi ani ti kha kanon soi ma sa ni ole bung khatna ngai thlang lang lai khat chu nu pakhat hian zanria chum pa in bu adeng chat chata a cho chu alia mangti ha lawangin abu den nen chuan akar chen maya chuti lai chuan an then omnu ama aya lanula de uzok hi aloda ka o fanunula pani lai nei to a ideng pe mange ke chu mo ka nei ta boka bu den te chu atumin katum chin to lo reng mo nei ve ula ni mai hei itar to si a mo tha chorlova thi mai po alo omani aron ti hluta chu nu chuan kan nula te hi an la no pangdewa chu lova kumin kan lo ala si a an ha thin ema thun khata ka lo chok po thil lua kan ti male ati a then omnu chuan da reng la ani chu ifanu te i khongai deule mo chu nei fat ula ani mai nui chung hian atile a keini akara ina te chuan tunge mo lo loi duang le kan tlangwa la hi ramwa lo chu ngai tu dang nei om po in alang si lova engtika ma mo tha kan chorve om lo himale pitar chuan atile a an then omnu chuan chuapa chuan fate khongai hi chu anamang take kan fate hian min khongai let ve na chang hi an thasi lova ati a ho santa a pitar chuan bu chu adeng zela chunu chuan fapa pakhat le fanu pani aneya au paber chu chalkunga ani a amilai chu chaltluangi ani a atlum per chu chalchumi ani anni unau hi naupang te anni lain anpa in aboral sana annu chuan nu le pa ni fomin ha tak le boy in alo enkol seliana tuna ero chuan chalkunga chu tlangwal ani to a chalkluangi te unau po tu hakwai rual an lo ni ve to a chumitlai chuan an fe an hot lai dawa in an lo then chuan anu chuan in watlai ve chumte alo ti a chumi chuan thudanga chang talo chuan chalawang lom kan ma ilen ramang u atitral peka ha nak alain anu nung bera kan ho a thiante reng in kan khosa a kanin zok takani tun lai phei chu sa o man tile ngala kapukhu pate kan phak ma phei kha chuan kahlawa kahlau zia mai chu ati bora chalkluang chuan le ta rep thina kan ma alak lo alom te po hanti ve mai om alo ti thuaya an lo thei ni thin hek lo en ta che hei kanu la hian bu thei tur alo da le tak nur hi kan tha an am du dan reng mai hi chala ang mai ti in chumi chuan a han cham zui le rama anu chuan chumte in ha ka hlawang zokin theilovin kalo ma kho sui chewa kalo deng tak trok ka in ha lo hlau ang rima min ngai mai le nem dia hian a han ti a ma se chumi chuan i hlau kan ha lo i hlau heng te chu lo thei vek omalom a han ti le thala anu chuan ti tak ema chuan nu le pa ni fomin asura sa nuaya in puar in fan lo ka hlau awang hian engchen nge ka lo tho to i ria em ni ngai tu ta che u chutia min tingam tur in ni hleinem ati vele a chaltluangi chuan ni chumi zong akum hi ala than sana a phuang reng mai lom le chutiangin nu te anti to ngai lo mi reu in an ria ange alo ti thuaya chumi la chuan ka ozong lo nangma zok kha ani kha a han ti vele rama chuti lai chuan an upaber chalakha alo thleng ve a engti ziange monile ta hlut thin le re theina kalaya in haule bur thin chu aza thlak mai kan in akong bulsi mi min endong na le musit ti zol tura rig le hloi thin hi chu mani mong lim mai kan ni hi reta che u reng thu a nula te chu an ang ve vak ngai lo chumi ati a kluangi khan chal chumi an wang mai ania an lo na tura hian thiam lo hian an ang ve le hloi thina lo male
engma ani lo kha ati a anu chuan in hotlai thin em alom le in hotlai ani kha kan in ho pha ni mani lo ma a theilawa an mani ma khuwa ka ngai wanga ka bu den kha lom ta ka ruangin chhor ha lo hlawa mi pu tangot mai lom male ati a chala chuan le tamai mai thina chumi chutin nu te an ti to ngai lo a reng thu a kan in akong bul si a re theina ka lain in haule bur thin hi chuan re thei in ti zual mi min en dong le musit ti zual mai in ati a in hial sei lo nan cho e arot ta thuaya cho an han ei chuan chal chhumi thin urpo chu sa chuan akang dai ve ta ani ang atong ve le ta bora chala chuan patling fe hian chungkwa chu han in ba swal deuh chang a om ngaya ma se in hial boi le rol rin hi zong in chung ti hreom tu ani ti hriat reng tur ani kan tan dam ve man po hom nang le ati a an u thu soi chu zom om takin chumi te u naw chu an langa zanria e kham ve le chuan chala chu zolbuk panin a chuak ta a chal tuang chuan zan in chala chu a chuak ma mange vo in kan malak lo kha atang dewa a ha viu ani don hi ati a anu chuan in thlo ma chu engemo a an reng le ati a tluangi chuan akunga ngot chuan eitling mel apu viau nikum lam ai chuan kan lom deuh chu ani alom ati a anu chuan alom omani chu tuna zong ipa om lo po alang to lowang chu a han ti a naupanga thu chang chumi chuan enga mo alo ti thuaya anu chuan ele ipa dam lai chuan tun ang em hian kan re thei bik lawa ipi le pu te phei chuan chongnu chongpa le mol engkil phak kho khata om theile zar zo tham ni ve thin an ni asin an se chal nei te choya in mingpo hi ipi in asak vek alom le ma se ka soile lo mai ange kanuk aul don tlat ati a chutia a soi zom du don lo awang tak chuan chumi chuan a rechak sau mai si a mo kanu han soite ati ta sek maya anu chuan le tun ma in nau pan deuh lai chuan ka hril du lo chewa tuna zong hei in lo lung fing ve ta boka an mani huat nan kati ani hau lova nang mani in siam that thei jok nan ania ka hril don cheuni englo ania ka soi ang khan ipa dam lai chuan kan khosanuam ve khop maya chu wang chu emoni te reng ni in pasanga te son min ik sik em chuni in ipa in min omlo san ta mo ti ve le khan hei hi kaparo hei hi kachumi khami ti in kan ro tha kha min ron chu zo ta vek maya ti hian kaini chung chu kut bengin kan omta a kum khochor lo nan le tlak bal len nan kan mangta ani hi ipa khazong ledam se hetiang ngot hi chu kan ni bik lo tur ati a an nun chutia a han soi chuan tluang te u naw chu an nuk awula an nu in a ha pui thin zia le alo re thei pui thin zia te chu hril fia le chuan ngai lovin an the chuak ta wara an khongai ta hle a tun ma chuan an nu chuan chutiang thil chu a hril du ngai lova chale ro chuan a riat phak ve nil nual awangin anu hi a khongai hle thin renga chal tluangi te u naw ero chuan an ro tha zong song an pami ten an ron khom sak te po chu an reve phak chi lova ro ti tlak deuh chu silai chau an changa chu po chu chalan angai nat em awang le apu in chalatana azu asak tlat thin awanga an pahranga chuan latel talo chau ani chalkunga chu aram wachal angreng viawa tlangwal dangte anga then kom le nularim te thalhel ngoi ani velova an re thei zia le then rual pol ve phak ani lo zia chu a hrenga olen lai te hian nula thingphur zui ai chuan ramwa a thlang zoka awak chuak reng thin anau pan ngai tua chuan sapo akap nem viau to a ma se mi te anga tlin le nei zo an ni lo wangin asaka chu alu po ai chuang lovin an ngoi pui mai thina then khat phei chuan chung te chu musit pha nan tak an mang thina kom le mani masial wanga salu po ai du lova an pu thin nge ani fawang o len lai ani a thuama khwa khong lung in zathum zet tur chu an thlo ma a thatlang boka an hlim le a pakho sa thei deuh chuan khuang te an choya an chong hloma an khwa in an hlimin an tlai tlang le thin ni khat chu mual kil upamin thang hula chuan khuang a choya an ribung bung maya apuya pang atara zurin an hlim em thawa zule sana na chu an hiang nar hle a saru cheuni ero chuan nula tlangwal chu an tin deuh to a
pa ho le chong pa lam nai ho ero chu ning noi an khoma an lari bang banga tlai lama chuan an fatlum per lal thangi chu a han in chei para kor chei a ha a vakiria akhima thina a or boka an le ka pui tlang sanga chuan aron chuang chuaka ril ruzang khai ti hriat faran hian a han hoi kwal vela chuti lai chuan tlangwal pakhat silai pu ramwa kho ni om tak hi alo kala pa ho then khat zuroi to si chuan an lo dang fiama an juno dom lai chu tul an han tum fiam ang nual boka thangi chuan chu tlangwal silai pu chu ngun zet mai hian alo ena tlangwal lian tak chu ani lo na a om khau om tak le input tok tak pawan tlang chung lam hret ni om hi ani a thangi mit chu ala deuh ani che kang chu kapulut tunge silai pu kha a han ti a lut vunga chuan enga moi ti le chalkunga ani kha so kan fe kong chaka mei thai fa pa somale mi zule sachen lai po a om na chang hre lei lo khonge kan zung te ang ati a kom chak lam pan chuan a pai phei ta thuang thuanga kailon bula tai kung chu apala a han tu le ri vel thina thangila chu nula nui du ti hriat taka apuluta zuroi paile a han tlu vel chu alo nui khia khia maya thangi chuan chu tlangwal chu hriat lo wanga zot ani ozong lo nau pantet atanga a hriat to zan pon to na a po in fal thin atlei rol chua pui engtik lai ma a thei ngil to ngai lo tur ani zok chu tiang chuan thangi chuan chalkunga chu mangai ma se ani chala chuan abai sei ve ngam si lo an mi chiat zia le thangi chu atan chuan vanar ang mai ani ti a hria a lo thlova lom chu soi lo an ina po aleng ngam ngai lova chu wang chuan ngai zong ang po in a en lo ti thei ani ani rek la taka man lai chuan mi chetlangwal tan chuan mi thafa te chu be sei phak an ni lo lal fanu telek phei chu mi chetlangwalin an lo ngai chuan an chunga kuthial po thlakin an in te po ram sak vek ma se vuile vai na tur reng a om to lo tun ma in lal nula lal theri ngai zong an tha sakte lian chiari ngai zong chong fianga an khwa om ngam lova khodanga a pem tak thu te thangi chuan a lo hrewe nial nual to a chung chu angai tu in chala a mangai na kong chu abum bo fe hle don ni in a hria a chu wang chuan ama in tlom le za po don lova mei chia le mi pakara rikham po kan hialin thil arwa mana ati thin angai don ni in a hria a ti chuan a thian nu thuam kungi chu puar ak atan man aril ruk ta a apa khuang choi chon le lam an han zo film tir chuan an in lama mi lo chuang kai te thok khat trina an trin deuh duwa khun tur chu thlirin a thian nu thuam kungi chu chala zana lenga som turin atir ta roi maya thuam kungi chuan chala veivak ton fu dan angai tu ata a awan nei asiamin chala ani te in atanga alo chuak chu thuam kungi chuan an luka atangin alo va mu a alo phei ngei don ti a hriat awang in ama tok tu chuan akal ve ta a an in to ve le chuan kungi chuan zoi deuh sap hian chala zan ina thangin lo leng ro se ati a han ti a chala lom lutuk chuan tak tak ani aring manglova I fiam thu ani lo mo ati a kungi chuan fiam thu na chi ani ngayam ni valeng la I hremayang ati a mi an lo kalawangin in berei lo chuan an in thenta a thuam kungi hi thangi thian thaber ani baka thum ni lai chu thangi hian puar aktirin chala hnen a hian atir to a chu wang chuan athil soi po chu fiam thu mai ani aring phal ta hau lova zanri ai kham ve le chuan a in siama zolbuk afa chuang kai phota a thian te leng tur chu arwal chuan thangi te in lampan chuan akalta a kot kai a han rap tur chu atim dewa a han toile ri thina zandang anglo tak main an re deuh thuap maya thangi khan chala chu leng tura a cha ruk awang khan chala chu alo leng tak tak ngem o ti in aring alo fan to maya alo len abei se wang chuan thlir pa in ti in zunram thiar tur ni om takin pona alo chuaka chala lo leng tur nen sum mun thima chuan an in tok ta thut maya thangi chuan chala ani ti a hriat chuan a han bana chala zaklutuk chuan kirle atuma ma se thangi chuan ama arilu asiam diam to awangin ama in meichedai pela a che trula a hriat sa bo zui na tur hun remchang tak ni in a hria a ti chuan a ko ta choi maya
thom han nei vak chu thil fel ani lo awangin le chalatan po kir le chu thil ti chi ani bik lo awangin an in zui lut ta a thangi te ina chuan tu ma dang leng an om lova anu le pa la an chong him chong ha lai ani awangin mut an tlana an nar bor to a thangi chuan mit mei mu tha le ma se chala chuan kalkonga soitura asuang to zong song te chu chembo ang duak ni in a ria a engma han phu chua mai tur a relova a in sit om ngai na relo chuan tap chaka chem thei chu a khal tamai maya chala din mun chu a rethiam ani che kang chu thangi bok chuan bengwar a chu a chala nakum chu ka u te an in dang don si a kanu le pa an tar to bok si a keini em hian thloma kan hai fai zo long a in loma min telve ta che u a han ti a chala chuan lom ka nei hlei nem ati a soizom le tur hai sam chuan achil a han lem khal ringota chuta thangi chuan chuti kan pani in lomang miang arem chang khopang chu ati le a chala lom lutuk chuan han chan ngaina a hrelo emo ti mai tur hian angoi wangwanga a topa chuan keini ang min lom idu te chuan lom tuke a ma se a soizom thei talova chuta thangi chuan fiam thu ti takin ma se ka rethiam mai keini aya poimo lom tur inei animo a han ti a chala zak chu a sentron tron to maya ma se thangi chuan a za lo nan ti in fiam thu dangin a chhun zom ta a top lama phei chuan an ti dun ve thei ta viawa thangi chuan mit mei mu tha le ma se chala chuan an mi chia zia chu thei hil thei hek lo a puan mor po a dek ngam hau lova thangin han tong mor mu te ma se ani chuan adu zia tilang ve hau lovin a ho san ta ani chuta china chuan thangi te na chuan chala chu a chuang kai ve ta zau zawa thangi hian adu zia hi a zep zo meu lo wangin ama lo ngai zong tu tlangwal pani khat chuan an thik than ta dewa lo lam soisak ala hun meu lo wangin ni khat chu chala chuan khonge ram hnuai atui hul to bokanga kan chuak wak mai te ang ati a sairok her akenga sailum thlem a ak boka dai wak turin a chuak ta a nakin dewa chuan koro rual hi awa mu a ta a ma se a per thlei thei ta hau lo maya a zela nakin dewa chuan a pia deuh ngan bom lera bong pa sen moi tak fu chu a han mu a per thlak po in ring mang lo chuan a han pera awan nei asiamin a sai thlatanal maya achar tur chuan atlan phei ta chuk chuka ma se arin lo takin nula pakhat thing ek hi awa mutalol maya a phuzoka alom lu tukle zak box si chuan atim dewa kirle tumin a han le hoya chu nula chu thangi alo ni reng maya thangi chuan chala zon nei if ang ve nui deuh se chung hian a han ti a chala chuan nei dang love ti pa chuan kirle mai a han tuma thangi chuan ente hei ati a akor om atang chuan chala bong pa per thak ngei mai kha a han phor chuaka chala chuan nui chung hian awa pan pheya ma se thangi chuan akor om a chuan a khung le tamai si a chala hne na chuan kha laro le fiam thu ti tak deuh chung hian a han ti a pasal tha a chiar ve mai thei tlangwal om khau le huai sen an chuan vor pol ma ni se thangi kor om chunga ama per thak ngei sawa la tur chuan a huai sen tok ta ozong lo mai nidanga sa huai sual po nei ngai lo thangi fiam thu o ka chuan a thawa aman ani che kang chu a khur ti tamaya asawa per thak chu lak zai reng chu arel thei talova chuta thangi chuan chala chu a ril hai lu tuk mai dona a riat awangin sawa chu a han phor chuak le a ani kha i sawa per thak bo tur kalo chhar sak che aya ka thing hi min han e puite I thing e ka phur voi khat na po ani anga I e sa phur lova tar thi mai po ka lau hlel lovania a han ti a chala chuan thing e ka thiam ve hlei nem a han ti takna a chutiang somna thulu a mangai in aron chak chuak ta mai chu nial phal rol ni in a relova a e puita a thangi phur tur a han e nga chuan thangi chuan chala ti phung chang I soi dun ri te ang hei nanga ngai chuan mei chani khwa lo tak chan po ka chang hial to anga man ni a kungi karon tirte po khan makmin ti viau to in karinga ma se nangin makmin ti tur hi ka don chang to lova klom le za po don lovin
ไม่เชื่อเละมีประการะรำริคำสุกานินกรอนเกาตีรตังวดไม่เจ้ามินง่ายเทียมอันยังจูอาหันตีจัลจวนง่อยเตะทั้งยีเกยเตะลุลเฮียนเองติกงซองมาอินง่ายเทียมเหล่านาตูเจกันในเลยเนมกันมิเชียดอวางเฮียนอินะเหล่าจวนไก่เตฮีจากมาอิละกังงำทีนละวะนังมันมินเหล่าดูเดรเวตาอังโปนีละอินูเละปาเตนเกยนี่มิเชได้กิลการมีเตจูเองติกงซองมาอินมินดูดอนสีละวะจู่กระเรียดเร่งอวางอินเหล่าจวนไก่มังละวะกัดลักตะไม่ทีนันนี่อติเวตร้อยมายาทางอีจวนจะละทุหันผู้ชัวจูดิกอังเร่งเฟียววะอาเรียดอวางจวนชานไงนะเรบิกมังละวะอันูเละป้าสุดลุยจูอังมโดนเละโดนเหล่าอาเรบกสีเหล่าอันหันงอยดูนฟังจุตะทางอีจวนนั่งอินเกยมินดูเวพดจวนเองทุดังเงียอมกันูเละปันอันเร็มตีเหล่าปอินคู่ทางเซยปุยขัวเอามาล้อมอันนินขัวเละตุยอดูโถนัสสีร้านเหล่าเล่นไล่เดินเชนินกันตลานดูนไม่ตะลองอติจุดยังตักทางอินอังมถุยอวังจวนมังไอตักนี่อินอาเรตาจัลจูอารมณ์เละจัวละมาเซจุดยังร้านเหล่าไหนหุ่นเตจูเรียดโลกไทยอันนี้เชี่ยสีละวะทินตลานดูนตัวจวนอันอินตงฟุไทยอังเอ็มตีโปสอยไทยอันนี้สีละวะจัลจวนทางอิทิลรถจูอาทั้งหมดไม่มาเซอิงติกะเงร้านอันเหล่าไหนยังตีเละอันเหล่าไหนไล่จวนเกยนี่ปนิจูกันอินตงไทยอังเอ็มตีจูทิลไงตัวเทียมหาตักไม่อันนี้ก็ตีจูมีมาจวนอินเลี้ยงเตปออินอินูเละปาเตปออินอันเตียลุยไม่ไทยเจสินอติทางอีจวนจะลาจุดยังไม่จูอติดานตัวกงไงตัวดิมเทียมต่อลวินมินริงเอ็มนี่ไม่เชตานะที่อมเละซอยอมเหล่าแท่งกะซอยก็ข้อสักอวางเละกะริลรูกะปวนชัวอวางเฮียนอีตานจวนมุสิตอมกันได้ตัวเงียมาเซจูโปโดนจังลวะเฮตียกะข้อสักอวางเฮียนกันูเละปามินนอร์ลุยนะไม่จูสุดลังงำเหล่าตัวราจวนมินรวดโดนเอ็มนี่หันติเละจัลจวนทั้งทุผู้ชัวจูมักอติเละจุดที่ตักจวนอารมณ์มังไออันนี้ตีหันเรียดจวนทั้งอินหัวมนัจินจูเกยโปกอินหัวมนางเงกันูเละกันเอาแต่ปัญหาฮีก็หันไงตัวเดวะติทูลวะจวนคอยอปอกัลโดนีละนังเนนจวนโกลเวลปอกะหัวมาสินหันติเวตร้อยมายาทางอีจวนโอเองเงอินูเละอินเอาแต่จูอิงไงตัวกันหันอินเรมเฟลเวเละกันจัดทะเวเละไม่โดนอารมณ์เป็นบ่าวสันกุมขวาตัวระอินง่ายมาตะเจอติเละสุดที่อติเละตักเซลวังจวนจัลจวนชันเละไงนะอาเรโลเละทั้งอีรถนาอังกัลเซลจูชะโดนอินอาเรเวตาเรโลเตนี่อันเชียดชุงจวนอันโลเรฟูต่อไม่อโลนี่ติจวนลิมตะกะอันหุ่นมันมาสักเบอร์จูคำโลเละมาเซหอนอโลหุ่นทัดไม่เสียหอนกงไอรอจวนมีตัวปัลเละกงบุลามิเทนขัดอันตีที่ขจางเสพากอันโลอมปัลลาวินทุดังอันสอยจอกะอันเหล่าอังเงยจวนอันหอนกงจวนหลังวาลปนีเลียนวอร์เละจะลมาคอยหลักตุมนิอมตะกะเหล่าถกชวกเนนจวนอันอินตอกตะเหล่ามายาเลียนวอร์จวนจัลจูที่เฟเฮียนอาหารเมล่าทั้งนี้อโลไงจอนเบราชินวางเละจัลเละทั้งนี้จูอินมิดเมย์เดวะอโลเชียดรูกวางอินอาทินอุรงาลเจ้ามายามาเซมีทิ้งพูร์เหล่าหัวงดไม่จูเร็มเจ้าวินอาเรบอกสีละวะนุยจงเฮียนอินทิ้งพูร์นะอาวาริลอมเวเลอติอันอินเปลตาชานเหล่าอายะที่อินทั้งอีจวนทิ้งริลกันพูร์ละเวทิ้งปางไงอันนี้กันพูร์อาหารที่เวเคระชานเละตุมินเลียนวอร์จูอาหารอังโจวะมาเซช่างเละตะเหล่าจวนอากัลตะเจละอันอินเปลตักนูจวนทั้งอีจวนก็มีตัวดูเหล่าเบอร์ไม่กันตัวตักจูเลียนวอร์ปุยเราเฮียนกันูเละปาเนนาเฮียนเองมหิอสอยอันนี้ตระตัวลำจูหันเบียกสมดานเละอันอ้อยจงตัวระทิลสอยฮีอาเทียมฟูเละงาสีนี่เหล่าลวินอสอยเละเจ้าเป็กดอนอันนี้ฮีอาตีมินเฟียมไม่อันนี้ยังลำปุยช่างขัดอินตอกตาจูหันอินเบียกนัตัวดังเรียดสีเหล่าจวนหันอินเฟียมดานอมเพยจูอันนี้เวอลอมตัวน่ะง่อยเริงินมินเปลตาเซไงทัดทักเหล่าซอกได้ลองโมจัลจวนอเหล่าตีทางอีจวนนี่เพยจูนี่มาเซมิดไม่เละมุยไม่ค่ะอีเหล่ามุลอมนี่ทินอุรอินซูมที่เรียดฟักนินอันนี้ข้าอมอติจัลจวนเอ็นนัจางกะเหล่าเช่าเลยเนมอุรเตมาเซมีทิ้งพูดแต่จูเอ็งเตียมินติงดไงนะอมโดนเฮกเหล่า
a ur thlon mai anga sin male nui chungin ati a ko chua an hnai tak awang chuan kho chung thlenga in somhon ai chuan thrazoka an hriat awang in chala chuan a pen koi san ta a an in pel ta kha lian vora chuan a thian pa hnen a chuan loma mana ka soi thangi hian chalkuang hi adu viau ani ome kati kha tuna chuan adik chi ani ti I hretawng chu ti ro khatia thingte an phur dun ngat phei chuan engtin nge mo kan ti don le a han ti chuak phong maya loma chuan I lo soi dik om via ve ma se ati ngeina awang du hle ang thik thu wanga thin han ti urngot la chu ataulo na si a thangiril ruber kan min thei ani boxi lo chuan chala chu awawa kan vau be emo angai don zunia chu bak chu ti ngeina ka hreme ulo ati a lian vora chuan meichhia hi an mak viawani thangi lo phei chu a in leng te apiang tan hian mingai zong ta emo ti tur hian a om thiama ama chalkung lama kan truan ngot lo chuan keipo ti ngeina chu ka hremang lo ati a zaloma chuan ani le heti hian iti ang miang kut ni wang thla a zuhmuna tu ti hriat manglovin kan lawa thluder don nia ati a chu rot na chu tha anti dun hle a ole khati song kha bung khat na ani a bung ni na kan ron ti le thuayang kan lo me